sang china le a ho te bo thu chuan mi thin a thong hle don zong ani lo chapawin lo nun chedeu ta po ni se sa le ral ma a khotang muan tu nu naw chena an thamun pui thin kha ani tat sia pasal tha ngam to na ro mei jam kara khian bung rukna chu kan lo chiar le anga ngai thatu ten kan chiar bala deu ani pon min lo sha thiam don nia zanri ei lai tak chuan darsen khotlang au chuan ringleng long tak mai hian khai ngun takin lo ngai tha theu ro u khai nak tuk thuan ei kham vele pasal tha le tlangwal zong chu lalin kota kalkhom vek tur ani e ti in ther tin suar ton chuan a au phei zela tlang au thu chuak chuan tu po mai chu a thong hlom viau maya a chan ber po heng hun lai hi chuan in run le rol rala in bei thut an chinga an nun a ral muang lo em mai ani chu a chapa darsen khuwa an lu nu hian voi khat ma run an la tok ngai lawa mi pui nu naw an thamuang in sapui I lo fashan laka po an him hle ani sia chuti lai kara pasal tha le tlangwal zong han kho kom tak mai chu ngai han ti that na chi ani vak lo reng ani tuk thuan ei kham chuan darsen kho pasal tha le tlangwal ho chu lal in kota chuan an ding khom hur maya mani ngai dan te soin an rinak nak hloma naki na chuan lalpa chu aron chuaka bolok po chu are ngal duka ngur pui lian a chuan muang chor hian ka pasal tha le katlangwal huisan tak te u nang mani wang liavin tun theng hian ka khua ti tur kala nei pha in huai sen na le tlom ngai na te hi ka hmu mai ngai lawasin nang mani awanga he khua hi tun thlenga lading ve ani ti po ka hei love katana inin pek na te hi ka thei ngil hau lawang ole ka han ko khom chan che u chu hetiang hi ani e kan khon bol upa te le karin ve em thin chuan min phat sanin aru karalin min pem san dai maya keya thin rim chuan thun hu don lek lovin sang chi na hne na chuan ka khon bol upa chu zui ngal tu le ka khua a nge ron hruai kir le turin ka tir chuak ve nga la ma se hei tu thlengin an chan chin eng ma kan la hre talo maya ka ngai a tha thei thot si lawa ka upa te ne na ngun taka kan han ngai tu nu in pasal tha le tlangwal hovin an chan chin wangai ven se kan ti ve dewa karin dan chuan hriang pui khoram chin an vadai ani mela in va phim khur hle don nia pasal tha le wal upate zai ngai tak chung zelin in va cha chuak don nia a han ti chara ti chuan an trin dar ta sang hloma wal upale pasal tha then khat ero chu zolbuk lama an chet lak dan tur ngai tu in an kal sang ta hloma ngun taka an han ngai tu tlan nu in anol puya zong lavin pasal tha lian ku ngale thang shima hovin tlangwal somni velin vazong mai ni se an ti tlang ta a anol puya zong lavin pasal tha lian ku ngale thang shima hovin tlangwal somni velin vazong mai se an ti tlanga anol puya an va se chu huk zongin an then om khuwa te po an ti phok lek thei tatani ti chuan tlangwal somni vel kaltur an han ruat ngal zunga an ma ni uap turin wal upa zalian chu an ruat tel ve ngala atlai che tak ma in an chuak ta hloma ngam to na telam ve thung ero khachu in lampang ngai tu angaya a hriat lo awangin lo lama a riak le ta chot maya chutia ngama a om lo hlan chuan thang ru ma fa te zinga upaber vomsa ta chuan thang pui chu arim tlut mai le
chu tianga vomsa tan thangpui a keipi sa ho deuh tak hlura chuan tlangwal dang tan chuan han chu pui ngam chi rual ani lo ma se sai hnu na khan thil om dan a hmu in a thian pa savabu hual chu midangin an lak khal lau tak chungin zantin thangpui te ina chuan a leng ve ta zia maya vomsa ta chuan an lal fapa chu nok ati in angei ru em maya ma se lal fapa meu chu han khin chi rual ani si lova anaw te hne na chuan an lal fapa chu nok sak ati thu le da bo dei mai tha a hriat thu chu a hril hlom nge a chutia an u berin ati ta ka chuan malak dan tur an ngai tu tlang ta a sai hnu na hi nakin zela po antan ala nok sak chun zom zel thei don ni in an thria a aruk thei ang bera da bo chu an rem ti tlang hloma chumi atan chuan an farnu thang tin chingi chu doctor a man an tumani an thil ti tum hi a hlom zia po an hria lalin a thoi po a hriat vei chuan an chung kwa chu thisa an ni mai chu wang chuan an u nau ti lo midang hne na reng a thoi po in an soi tur ani lawang alanga ero chuan an lalfa pa chunga that an su tang hle turani chu tiang chuan rem ruat na ten om tak nen an lalfa pa chu da bo an tum ta a ngama ve thung ero chu lo lama atap chot renga thangpui bula om chu nuam ti in thlathel ruviau thin ma se thangpui chu a chan le be sei pha ka ada miau lo awangin ngai tu lo lo chu atum zoka dik tak chuan a thian pa sai hnu na tan chuan adu sak zok em ani ma se sai hnu na pa tong kama sai lo lal fanu ngat lo chu an ti deuh kha ani si a an lal fa patan ti lo midang tan chuan thangpui chu a phal bik der si lo mai tak chuan le mei chapakhat mai in ka ngai tu ana a han ti buai viau chu ni le ti in ngama chu ama hriat tham lek hian a han phun supa chuta a ma loka thangpui te an va charna lama chuan vakal non le mai a ril ru ka tuk thuan ei kham hun om vela chuan silai nen a in puchuak le tangal nge a akal tum na mun ava thlen chuan thil dang lam tak mai hi ava muta a chulai hmuna chuan ria buk alo om tlat mai a ma khan chuan engma a om si lo angkal hnu khan midangin helai mun hi anron tlo em ni le ti in angai tu a phim khur tak chungin buk lam chu apan pheya boruak chu are deuh ruya chulai buk chung atang chuan thom hriat tu reng a om lo buk chung avalu nak chuan thisen hi alo bozei zui maya mishing mel ero mu tu reng a om si lo buk chunga chuan silai phung sari ngot baka manrua eng emozat alo om reng maya chuti ni se khonge heng mi te hi anom ta kang buk pona chuan a chuak le ngal thuaya nu mathar lam de mutur a om mial lo mo ti in bukot vel te chu uluk zat hian a han bi kual thuaka an hung lama ama ron ve tu te thom reng a hrephak lo che to hleksu chu o chuan ngai no be na pakhat ma anei lo chiang khop mai ngama po chu ading ngil ngal zota o lo chu na lam chu ava hoya mi engemaw zat hian silai nen an lo tin thup ani ti chu ava hmunga la a thlak taka che than tho na chi ani lo ti a hre chiang ngal ngei mai pasal tha thang shima chuan tlangwal i silai kha fim khur takin leya da la i ban kha sang takin phar ngal bokang che thi i du lo chuan ka soi ang khan ti ngal thuai ro a han ti chang faka ngama po chuan thu oi takin silai chu leya a han da a ban chu sang takin a phar chuak nga la thang shima chuan anaw te ho hne na chuan
khai le akut so vapur to ule he tlangwal hian kan thil hriat du thil tam tak chu min hrilh thei nge in ka ring tlatani a han tia chuti lai chuan tlangwal pathum vel hian ngama chu an pan phei nga la akut chu an phur sak ngal mola ngama po in ngam lo chala chilhnom chu asot lo ti hrenengin tranpo tang ei lo hian akut chu alo do ve mai boka lo na emo han zam na chete ei po anei lo reng thang shima me po in mak atile ling zok hia lani thang shima te ho chu buk chunga chuan an han lu ta an thil mu chuan abar khai chiang hlom kher mai buk chung chu thisen rim hian alo thang huama mun tin maya chuan thisen hi alo dar nei nuaya an thian te silai le chemte an ei tur ken te po chu alo la om vek box si nen ma se an thian te mel ero mu tur pakhat ma a om si lo angai na an se phak lo kher mai enge thil om zia ni ta ang pasal tha lian ku nga chuan zoi sup hian thang shima beng bula chuan aron ti sapa thang shima chuan ka she thiam bi khau lo mai thil fel lo tak chu a om ani phot mai ti le buk chung chua san chu a rual nga la lian ku nga po chuan a zui chuak ve nga la thang shima chuan an mi man pa chu avapan hnaya obung muthian khoya nge kan thian te ruang hi a om a han ki ngal phong mea a mela chuan thin rim na te tual tha chak na te chu mu mai rual ani lo thang shima hian in ngai tu buai hau lovin he tlangwal hi a that du ngal em ang ti chu lian ku nga po chuan a hai hau lo chu wang chuan a thian pa chu a chet pal phut lawin abula chuan avading ve ngal vata ngam to na chuan thang shima mit menga thin rim na le tual tha cha na chu a mu mai bi khau lo a ma a pasal thading chuan ril rufim a puto lo ti po asia soi chuak kher lo ma se a zo na a chan that du lo vai chuan a that the hau lawang chu wang chuan ngamatan po trong phim khur angai don hle ani izo na chu a om zia ka thiam hau lo mai heta hian tu tenge riaka enge an ti po ka hek lo in ron thlen ma lo khan helai mun hi ka thleng ve chi zo ka sin ngama o a chuan zam na emo lo na emo riat tur a om lo a mel po chu adang lam pha hek lo amit meng fia kel kol chuan thang shima chu a han mel kuwa wa chu chuan thang shima po ati tim zok hle ani thang shima tong chua le ma chuan lian ku nga chu aron tong chuak ma sata zoka o zaidam zethian tlangwal tunge iming nia tu khuange ini reng ti in zo na a han zot ve thunga ngama chuan lalngur liana khuwa hriang pui mi le sa ka ni e ka ming chu ngam to na ani ti in thatak chuan a han chang ve nga la dik tak chuan tu na ama ron betu pa hi chu azai dam helin angai na tom viewin a hretlatani lian ku nga chuan makti om tak hian hriang pui khuamo inia ani le tunge ipa ming ni ta le ti in a han zot le a ngama chuan ka pa ming chu sang ka pa ani a kanu chu soiveli ani a han ti meu chuan lian ku nga chu makti in ameng phar lo chau mai ama mai ani lo abula loading ve reng thang shima po chuan mak ative tak zatani sang ka pa chu khual kai khopa pasal thaming thang ani a poi ho ne na anin do na a thi thu thlengin an shave vekani mi huai sen sangka pa chuan fapa alo nei reng ani mo sangka pa fapa ani ngat zongin he tlangwal po hi zuam mai chi chu ani hau lawang le chu tiang chu pasal tha pa te pani ngai dan ani rang taka ngam to na kut an phuana chu phel sak pa chuan
apoi ka ti khop mai ma se kan phim khur angai tlat si ani min hrethiam aniang chu thang hrima chuan a han ti a ngama po chuan hrethiam tuke a in thiam lo du reng reng su a han ti ve nga la lian kunga chuan buk chunga thil thleng so enge a om zia ni ta ang le ngai dan i nei ve reng reng em ti in ngama chu a han zota ngama po chuan mishing ti chu ni thein ka hrelo a chan po an mi tha te silai le thil dang so lalavin an kalsan lo to pangle a han ti chuan an ni po chuan an pompui hle maya chu ti ni se an thian te that tu chu tunge ni ta ang le thang hrima chuan buk vel so ngun takin ka en chuak vek to a mishing emo ram sahniak nu ma mu tur pakhat ma om lo chu ti ani chuan he thil ti tu hi mishing ni lavin huai emo thil dang emo tak zong ani nge yang aron ti vele halal wata ngama chuan zan ina fia ila ani mayalom buka hian kan riak le anga he thil ti tu hi aron in lar le nge in ka ring tlatani a han ti chuak phong maya midang chu an ngoi thap hloma eng thil nge ani ti po an hriat chian lo fia tuma ma ni nun na thapa om ngot mei chu an hre tlang viau ni in alang ngama chuan e khai a mi pa po inom na nge ni thi po chu in hlau viau zok ni a han ti khum deuh sak hloma thang hrima chu a tlawmngai tangang maya o fia kel kol hian a tha alom isoi ang chuan zan ina kan fia don nia kan vai in kan riak vekang a han tinguta chutia an pasal tha berin a han ti ta ka chuan midang tan chuan nial na chi ani to lova an thian te that tu chuan a that ve lawang ti chu hriat har satak ani loisi an riana buk chu a te deuh don awangin a hma aya lian le thazokin an sa thale a tin meipui che na tur thingro engemaw zat an fom khom trewa eng thil chi enge an hma chon tur hi an hriat lok mi alo awangin an lo in peisa diam kha angai re ngani buk ko ta chuan thang hrimate ho chu an ding khom laya eng tia lo hma chon tur nge ni ang ti chu an ngai tu tlang hloma ma se an hma chon tur ber hi an hriat miau lo awangin lo in buat sai dan tur chu an bangbo tlang viau reng ani a to pa phei chuan ngama chuan enge kan hma chon don ti hi kan hrelo chu wang chuan lo in buat sai vak ngai na a om lova eng thil po lo thleng se mi pa takin huai san takin kan hma chon mai aniang chu ati tangota no pangjok thu soi ma ni se han hial na tur dang hre hek lo le ngama soi ang chuan eng po ma chon thei turin an ril ru chu an siam ta zoka silai ni se an thian te ta nen an in chan vek boka chu ti takin an hlau te chiam hlom lo ma taka zanria an eya buk ko ta chuan an thu khom lai laya lian kuanga chuan ngama hne na chuan dar sen khonula mel tha thangpui te chanchin chu a hriat ang a han hrila an lalpa le sang chi na te thil ti wanga an lung oi lo zia te tu na po hian an lalpa thu an za awang chawa ronkal an ni thu te thlengin a hril ta veka ngama ero chuan mikhual laka tong fim khurtluk a omlo ti sheru reng chungin ngoi rengin lian kunga thu soi chu alo ngai tharingota thangpui chanchin chu pakhat ma soi chu atum lo atang kaina a hre hek lo ngoi mai kha a fin thak ber ni in a hria ani zanpo a reitan taviau maya midang chu muturin buk chung lama an lut khom trak hloma thang hrimate ho ero chuan mutzai po rel ve lovin an thil chan chu alo mol hlawin in ring takin an lo ngak kar thunga thok le khata boruak chu aron in thak danglang ta hloka
thom ri neu te po hriat tur om lavin are ngal duka chuti nak alai chuan an ria buk lampanin chhum leiwa ki aron tle pheidel del le ngala thang hrimate ho chu anin ring ruto kher mai an silai te chu an hung het so hloma voi khat che sual hlek po an tan chuan apoi theidon ani ti hrenengin che sual an tum lo kher mai chum romtle pheidel del chu acha tula an buk chu aron tuam tangala lian kunga chuan thil om dan hi ka du zong ani hlek lo mai ka ti a han ti bawa thang hrim chuan i du zong ngai tu na hun po ani to lo hi in ring ati man chawa buk chunga mishing na tur ti hriat fasana te rong thom chuan athu soi lai chu ati top chiang kher mai rang zathian buk chunga chuan an tlan lut ngal thuaya ma se buk chung chu chumin alo bo kha vek to awangin engma an mu thei lova an mei cher chit po in omzia anei thui lo kher mai thang hrim chuan anaw te ho chu a han aw vak loma buk pon lama chuak vat turin a hril ngal boka an thei angin buk pon lama chuan an petek chuak nok loma meipui eng hnuaya chuan an kim lo an han in chiara an zinga pakhat kap liana chu a om ve ta hau lo mai le an han in zot kual vela tre thot thom an hriat kha kap liana tre thom ni nge in an hrehloma chuti ni se khonge tu na ama chu a om ta kang buk chung la chu engma mu thei lo khopin chumin abo khat vek ani si a an orol topin an thian pa chu an aw vak thina ma se chang tu reng a om si lo thang hrimaril ru chu anange mai a chan po kap lian hi mei thai fa pa ni in ama hi tlangwal fel le mingoi choi tak mi paisoi lau tak ani a anu nen chawa khosa an ni laya hetiang van duina a han tong ta hlau mai hian aril ru atina tak zetani kabliana chu engtia zon tur nge niang ti in an soi ho nak loma valupa zaliana chuan hetiang zan thim le chum jing hnuaya chuan khoya nge kanin zon muang ni khowar ingak phot meng u a han ti char maya midang chu tlomai hlom viau ma se valupa thu chu nial chi ni in an selova khowar hun chu an ngak tangot mayani ama ang boka mei thai fa panei chun ani ti a hriat ve meu chuan ngam to na ril ru chu anange mai adin huna a han in chan china anu in atur na sat dan tur thlengin a hrethiam vek maya athin rim na chuan lo na reng anei to lo chu sati bai om tak chu machon achak zek to hialani zin khuwa alo var tran riaya chum leivak po chu abo ta duaka mak an tikher mai ti chuan an thian pa zong tur chuan an in buat sai ta sang hloma buk ngak tur pani an da midang zong chu kabliana zong tur chuan an chuak ta veka pani te a in kopin an kal sang thlia hloma thisen far emo sul nudang lam deuh emo mu tur a om miau lo awangin an rin zon top hloma choma thleng an zon nu po a engma mu le hriat an nei lo awangin an ria buk lam panin an kir le ta hloma buk ngak tu te pani chuan rong te po an lo bol fel diam to a ti chuan an ril atam tlang to bok nen cho ei an siama an ei ta sok hloma cho ei khama muang changin vai bel an han zule wang phota an kalna lampang chanchin te chu an soi ho nak hloma rei tok fe an chol khomuan hnu chuan an thian pa zong tur bok chuan an chuak le ta hloma bung rukna top le ta in ngai thak tur han chiar ngai nom viau kan tum thin takna a
bahla hi a om lo thei lo a chuan fakna om kha khonga in min lo view sak ram zelula a chan chu chiar ha man te khata tang khan tlem kan hmu ve a kha min lo view sak ram don nia